China le US ten khovela indo thlawhna vawrtawp 6th generation fighter jet siam tura ma an lak mek thu an lo puang to a pathumna ni turin South Korea chuan indo thlawhna vawrtawp hi siam ve atum ru hle thu aron puang thar ve tanol mai top aerospace official soidanin ama kut koi liaw liawa thlawhna hi siam turin South Korea hi a in pei to hle ani Korea Aerospace Industries International Business Vice President Sin Dong Hak chuan 4.5 generation fighter jet le drone an siam na a thiamna an billu te chuan 6 generation fighter jet an siam tura na sataka apui an be sei thu asoi China chuan 6 generation fighter jet a siam mek J-3060 a phua chu alo en chin der to a tun hnaya video ron lar thara chuan J-36 an siam chu masak ber prototype thlok lai hi mu tura nge report alandanin J-36 meter somni pahni vela sei ani a thlai zong hi meter somni vel ani WS-10C engine pathum a mangbok kan lo soituangin US President Donald Trump ban 6th generation fighter jet siam an tum thu alo puang to a siam na po Boeing company kuta an hlan thu a puang bok ani kha US in a siam tur hi a minga F-47 avu a Trump pan a soizui dana phei chuan F-47 hi khovela thlawna om to zong zinga a thaber le changkang ber le hla om ber ani don ani a test version phei chu a ru karalin kum tam tak alo thlok dai to nge ani ome karliam ta a khan Paris Air Show nei ani a heta hian South Korea company Korea Aerospace Industries kai chuan a indo thlawna nei thar ber te a pho chuak ve a ama kut koi liawa a siam 4.5 generation fighter jet KF-21 bora mei le indo thlawna zang khai F-850 te an tel ve nge heng indo thlawna baka hian South Korea hian mi hring chuan mamo lo indo thlawna te chi UAV chi hrang a pho chuak bok mi thiam tam tak chuan South Korea hi indo thlawna le drone thodun tir konga sang hle ni in an soi KF-21 hi na kum to ba chuan South Korean Air Force ten an man tran thei be sei ani nge Air Show nei tum hian kai Vice President Sin Dong Hak chuan 6th generation fighter jet kan nei theina tura mashroi tu thlawna te kan ron pho chuak ani ti in UAV changkang le thatak tak te siam chok turin ke kan pen mek bok ani ati sina hian soi zelin KF-21 hian a elpui te laga chungnun zokna anei thahle a radar mu theilo turin stealth technology a thuam ani a pilot tranpui turin artificial intelligence chu co-pilot angin atang thei bok AI co-pilot hian thlok pa in drone le UAV tam tak arwalin akhalin athunun ngal thei vek bok ati kumin kum topa Seoul International Aerospace and Defense Exhibition lo om tura kai hian KF-21 thilti theizia hi ani dan tur ang taka pholan an tum nge India le South Korea hian in lai china tha le thuk tak an neya ral thuam siam konga le kong hrang an thok dun tha hle kum sang ka zakwa somruk pani atang dai to khan an in kom ngei tana kum sang ka zakwa somsari pathuma tang khan ram palai an in tir ton tran bok hun a han kal hreta ram pani te hi ram sum le pai namzia rang ram in rel bol dan le sipai chung changa an thok dun zui thanghal le kum sang ni soma khan sum dona le sumpei pun konga na sa zoka thok dun turin comprehensive economic partnership agreement an ziak dun ta hial nge anu lo kum sang ni sompanga phei ka chuan anin kom ngei zia tilang turin special strategic partnership hial an puang dun ta bok India hian South Korea lai pui tha K9 Vastra howitzer aleya chuang takin amang mek ani US le China in 6th generation fighter jet nei ngei tuma ma an lak laya ama kut koi nge ya siam ve nge atum thuron soingam ngat South Korea le 5th generation fighter jet siam tuma ma la tran ve mek chau India anin kom ngei le an thok dun tha hi thilomom tak ani a big takin India hian a thazong in South Korea hi a chhor deuh ngein arin om